ron sawt min ang ringa chu wang chuan tunah hianin kan ning lo lenga kan lo sawi fiah lenga a kawng hi sawmhnih pakua ang lo ni ta se ni ta chuan a mawng hi kan teh chuanin 9 8 te vel angah hian lo ni ta bawk se chuan mawng fual leh mawng chhing deuh hlek te kan awm thin a mawng fual deuh tan phe chuan helai velah mawng alo awm daih ta chuan hetah kawng alo awm leh dawn ta chuan hetah hianin a dawr kan lak dawn khanin two vel angah hian tiang kan chhinchhiah ta ni chuan a dawr a kap kha measurement lak nan kha a hmasa a hma tawh khan ka sawi tawh ta video hmasa ah pawh khanin tichuan 9 vel alo ni chuanin 18 alo ni ta 18 alo ni ta ni ti hian chuan hei 2 vel anga alo ni ta chuan heta hian ti hian tian hei kual mawi tawk turin kan ta chuan a mawng hi a mawng kha antinan 39 te lo ni ta se helai a kap zawn ang velah hian ti hian alo ni ta ni chuan hei hi kan rim tlang paranga 2 vel ang kha chuan hei ti hian chang kan lo ti ta chuan amal kha amal pui kual kha kan la anga chuan keimah chuan tunah hian 9 angah hian kan lo la dawn ta hei amal pui kual chu kap hnuai tiang velah hian chuan 9 angah lo ni ta chuan antinan parallel te alo ni chuanin ti hian hei tiang kan in la in tiat thlat a mawng kual bakah hian chuan mawng lian deuh kan lo ni chuanin hetah hian kan la kan vala phei liang chuan chu a zuih pangai a zuih alo ni chuanin ti hianin a hnubawp kan teh atang khan helai hi 36 an bawpul lo ni se a hnuai hi emaw zat nge tikhan kan teh thla zai anga sawmthum pahnih te alo ni thei a chuan hetlai a hnuai leh hi sawmhnih pariat chuan an khup zawn kha kan teh ve anga chuan khup zawn kha chu yang lai vel hi lo ni ta 6.5 vel te maw chuan a length kha chu paper hian a daih chiah lo a length kha chu kan hre thiah manga a awm zia ka rawn sawi na ni chu hei hi a pangai anga kan teh khan ni ta mahse an mawng alo len chuan he ti laiah hian ti hian kan teh kual anga hetah hian kan la thla leh thei ta mawng fual deuh lian deuh te pawh an lo ni thei mahse hei hi tuna kan tih tur chu lo ni ta ni chuan ti hian alo ni ta chuan helaiah hian a ngel anga kan tih khan helai hi chu curve ngei tur ni ta heta curve kha ti hianin parallel tur ang ani chuan ti hian kan tih parallel thla ve mai anga chuan mahse tlem a zuih thla deuh hlek ani chuan ti hian an bawp size tur ang khan a round khan tiang kan tih anga chuan ti hian chuan a hmawr te kha a then chu 8 te alo ni ta chuan mahse hei hi chu ti hian a pangai kan teh anga hei zawhna tam anga ren lup tuk a chuan mawng lian lai kha ti hian alo ni ta
khai te don khanin ikong atanga ite khan heta tang ang khanin he akong kha 2 inch vel ang kha alo ni chuan enge akaphi a sei ta dei ani chuan chuan hei hi akma ani ta chuan kekawr kan kat reng reng hianin akma hi 1 inch vel tal hianin a sukual thuk tur ni ama se a hmawr hi chu a in tla phu tur ani ta ni chuan helai ah hianin korazak kan lak ang chi deuh tho khanin a kapa hi ti hian kan ikwal he a chuan helai hian a hmawr hi in tawng nei ngei tur korazak lak ang chiah khan ma se korazak lak te kha chu heta 1 inch vel kha thui deuhin kan ti thin hei chu ni lo ta ni chuan khatiang chiah khan heti lai hi more hi 1 inch velin ikan kan kat te rin re ta chuan in zawm na pakhat kha engzat nge i bel in ti ta ni hei ani na ang chiah chiah kat ani ta chuan a awm zia chu kekawr kha hetia kan eng lo khan a hnung leh hma hetiang kan zawm khan ti hian a awm ta ni hei a hnung leh hnung a lo ni ta hnung leh hnung ti hian a awm ta a hnung leh hnung kan zawm a chuan ta hian a hma leh hma te hian kan zawm ni ta chuan ti hian hma kan zawm ta kha ta hian kan thui zawm a hma leh hma kha chuan a hnung leh hnung kan thui zawm bawk ta chuan heti lai ah hian kual nalh deuhin hetlai ah hian tiang kan thui zawm a chuan hei hi ti hian lo awm ta ni chuan enga ti nge a hma hi hetia tam deuh bika 1 inch vela hetia a tet bik an tih na chan chu a in tiat parallel bawk ani lo chuanin kekawr reng reng hetia ang hian kawr hma te pawh a zak te pawh kan lak ang chi tho khan ti hian kan la ang ti hian chuan mahse he tak hi mi tam tak in confuse na chan chu ta hian engzat nge bel turin ti ta ni hemi hi a chiah chiah angin paper ah hian kan kat thina mahse bel tur han ti khan puan thana kan kat khan ani ang chiah chiah kan kat khan kan thuina tur chu heta lo ni a te dei zel ani chuwang chuanin nakina puan thana khanin helam side ah pawh half inch or 1 inch vel kan bela a hnung leh a hma helamah pawh kan bel thawang chuan ani na nga hian kan thui anga ti khan kan bel kha chu a sir a huan na ang ani chu chuwang chuan hei ti khan a lo ni ta chuan ti hian chuan a kawng tur kha kan la le ta a kawng che na ang kha kan lo lak leh pawh khan heti lai atang hianin 2 inch vel ani khanin tlemin helai hi lak kual tur a chan chu tian a hmawr a in tawng chiah chiah anga amarawh chu hei ti hian hei a in endinge kan ti ang a in san hlih ngei nge kekawr kap hi a dik tur chuan helai taka hi zulak thuk deuha a hma lampang hi hetia tih ngei tur chu kan hriat angai chuan a hma pawh khan kan huang kan ti ta kan huang a hi chu 1 inch vel tal kan huang hrim hrim a lo te emaw a lo te kan lo thui a lo te le deuh thei a kha kan ti len leh dawn khanin kan huang lo kha chuanin va tih len leh na tur kha awm lo a khawang khan hetan kan huang ta
heta po hian tlem te tal huang tur ani lo chuan ani nang che che ka chuan a te nge don a tai tret don ani chu kami kha kan sha te shin shim ma ya ka ron soi chale ni chu chuan hei po hi hei ti hian chai te a zui thla ang chi anga kan ti don chuan in hetian an bok tiat alo stretch ni phei chuan an bok tiat te ang khanin te tak te heti hian kan ti zui thata measurement kha malpui chuan mallai malte khatiang zung zung khan ti khan a khup thlenin kan ning lo vek ta kan te vek ta chuan an chawn anianga chuanin nge an ngal rek zung zung kha lak thlak vek tur ania a raunin ti khan in te khanin engtin nge kan hak tok thei ang te kha chuan a fan lowa ero thung chuan chu chu a fana lo ni ta a fan lowa ero thung chuanin tam ve de phet belangaya a chan chu kan rin a in kor fan le kor fan lo puan than fan le fan lo kor zak la ka point an lo ang che hianin khatiang che khan ti khan kan bel kwal vekang ni puan than fan lowa ke kor kat don chuan i bel tam nge nge yang i bel om zia chu i huang tamang ani lo chuanin nge puan than fan lowa chuan hak te lo nuam lowa fan a ero chuanin i bel thawanga ti khanin an na sa em lo ani chu ma se i bel tam vak angai lo te na ni chu ma se puan than fan lo puan than fan lowa bel tam angai a puan than fan a ero chuanin bel tam lu tuk angai lo ti na ni chu chuan a parallel lo ti te enge i hetia i pum thlapop te in ron ti ta a then chuanin i zui thladeuh te in ti ta a zui thlang dan tur kha chu in chawn te in mal te in te thlanga kha ta tang khan heta hianin in kat thlang dan kha chu heng te pawh hi a lo zui lo ma in ti ni chuanin heti hianin kan ti zui le vek the ni chuan hei pawh ti hian i helai a kap bor helai tak ti buai si lo khan ti hianin kan ti te thale vek the ni chu a ol sam lu tuk in du phei chuan elastic in wa du phei chuanin in kawm chin in te anga elastic kha khami tok tur khan in pot fan vak anga in thui bet te langa kha khani me ani lo chuanin a pa ngai top ani chuanin in kawm te chia khan in te anga helai zipper wa ang chi te ani phei chuanin kawm te chia khan a moi tur angin tam tak chu ke kor te hi helai hi a chuang nup ti hian a lo om thin ani chu helai han a kap lak hi a dik lo shim an ti te hi a chan chu hemi lai a hma lampang hi a hnung aiin lak te na chang shelawa a hnung ang cha in leng lo thin ani chu in la thin ani chu chu bang chuanin a kap ke kor kap reng hi a hma lampang hi kor zak lak ang kan ti kha tiang khanin he ti hianin hetian thui zon tur ani ta kha ti hian heti lai hi ai len te nge tur chumi ni lo chuan a dik thei lo shim then om te nei em te mai tiang vel khani